ole ama sa in thir tu te chubei ka buk levek chewa thutuma chuan hei kan hriat angin siami pachuau aron lar hluai ani chu milar sa kha ania chuan a kon fi riap zia chu a kan hriat theu arin nomani chuan siami pachuau kha a video a 6 video leak out a khanin hei thawma nei lian mek ania mi tam takin zep thu chenglo ama an nui so na sa a then khat a fence te kha chuanin an tran na sa bok ani chuan siami pachuau pawh kha IG story la ba te ron tong chuak le ania chu chu kan thlir zui dawn ania engpawh ni se mizo society chuanin thil viral awm to chuan kan chukro lui thin ani chu thil chiang sa ania tun tuma pawh hian ama siami pachuau khanin kanil au hrim FIR pawh ka thelu ta cybercrime an che dawn ani aron ting pawh ni se story kan en zui ang leak out chung chang zona hi kaning hle mai police FIR ka thelu ta cybercrime lamin an chui dona film khur atul khop mai an kuta ka da aron ti ni hi darka so pakol yem ta mi kha ania siami pachuau Instagram story ani chuan he kan muang hian anin ta thu te ron soi ni amaro chu a video pakhat ron viral a kha chuanin ama siami pachuau ngei khanin a ron soi lom video a po chinga lom ron phalo mai ro se ti khan Facebook a po site a le b kha anin nial loi ne engpon ni se chu video toite aman aron soire antina video chu kan thlir zuinga lo ngai thaching ang che leak ve zuk snimo o ka 6 video lo viral tunami khan ya kami video en kha chuanin an chiang renga lom hei ama lema in puna nei hi ti tok kha an tamani chu an dem ommi lawa achan chu ama o ngei ani ti khan video unbox si nen khanin tam tak chuan ani hi anti phane engpon is a story pakhata hian FIR ka thelu ring lo tan ka lo da ka YouTube channel lama o video nei ti viral a thon dar ho tan an chunga pi khopang kanina ni lawa min pu awangin hlo ka nei lawa ka zam don lawani aron ti ani ya engpon is se nia voi lo pui voi in pu phei chu a thin rim thak du ziate mo lung oi taka ngai thak kha har zi kan hre thawani a chan chu kan ni lo na puya min pu ani chuan a then khat phe chuan in ka thi thlein ka tang do ani ka ni lo na mi hian min pu tur ani lo hrim ani ka ni lo na min pu chuan a thi thleng pon tran ka huam ani ti to khim mi hring nun hrim a hian chu ti ngri ru pu chu tam tak an om ani amaro chu kan ni na ero chuanin tang view mai la mo chuan lam eng amo siamin in soifil in po tum mai la khatiang kha chu tlo tak thei chuang lo ani chuan tu tuma po hian siami pachuau hian in tiang khop hian kan ni lo FIR ka thelu tanga police kota cybercrime kota engkim ka da dona ne chu wang chuanin kan ni lo je kalan tir dona ne aron ti pung bokania he ka sei tawang khan ani miau lo chuan engang pon mi puin troll na sa in enge tong kam na tak te fiam thu kan ti te khanin kap luai mai la ani lo miau chuan rei lo te aron fel le bai dona ne amaro chu alo ni ani chuan engang pon kan ni lo chu ti khati po ti sela mo kan ni lo hrimma ting ang mi ti ning chiat na ni poron ti vak ma sela ani chuanin alron lang don tho ani ti kha kan hriat poi mo chu ti rualin siami pachuau hi mi tam takin zep thu cheng la wan leina ta mi khongai po hlo viu ani chu ti rualin ama fence ru tak po hian tam ve viu to ani ya hei tun lai phe chuan ama hian enge lar te tian aron sual chua kan ti don nge ni thei to bin aron fighta khatianga aron bei tang nara a khanin a cheng ve mek ania chuan ani lo pok an bei soi ani a chan chu hetiang ang aron tia a malam hun a ei zon na tur thlenga a chhevek tur kha kene cho kan uipui tak zet ania hei ama chu lunglei lampanga a om ti pok an hre ani chuan lunglei lampanga a kan hmel hriat te pok an bia ti khanin a then chuan a video a kha chuan ama ang reu mai ama ro chu ali epok an te thei chong lawa ma se ama a ang hle kan ti ni ti khan kami a video viral a kha chuan anaron ti ve hlom ania amaro chu chena kan ti ang khan ani emo ni lawemo alo ni ani chuan tang engang ma sela a chiang don tho ania ani lawani pon mi in ani chiang lutuk aba aphamai mai ani po ti ma se ani meo lo chuanin borok po athale anga chun kha video ani lawaron ti viral tu fake video ti leak out tu te kha khatiang an ti wang khan dan bot sia an nia dan phal lo thil an ti awangin hrempon nge yang
chu ti rolin thu dik chu rei lo te ya aron lang don tho tho ani tia khan lo in nat ngamila thaber ome chu tu kan mu hi Champhai district lungphun lian khodaya kang mun kham puk chunga mihring ru ro ni nge ya rin thanem tak mu ani aron tia hi bon tak zet ani he kan muang hian mihring ru ro ngei ani ya ti hian tam tak an la chuak rui me ne he hi engti khun laia mi nge ni ang ti kha mi thiam tam takina an hriat chak le an zir chian chak kha ni to ni ya he kan muang hian mal pui ru te khatiang ngal ru kan tiang chi te ban ru kan tiang chi te pon en chu lu ru thleng khanin tiana tam em ani ya ru ro pui tling le no pang ru ro kha a in pol nuk bokani he tiang chi hi mi zo a hian hei mu tur hi awang riau maya tinga kan mu chun hi chu kan ngai lu in enge kan beng te hi kan singa ru zel mai ne eng pon i se eng ti khun velin nge an mu ti te kha news sinaron taran hi karon soi chiang dor ani ya uluk tak han lawa thang che lungphun lian julai ni somthum sa ni somni pali lungphun lian VCP pulal hlimpui hne na tanga DDK palai thudon danin lengteng wildlife sanctuary nuaya wildlife guard duty pakhat lero puya chuan thotan ni khan lungphun lian kho atanga marlam kilometer ni vela hla kang mun puk an ti chunga chuan mi hring ru ro khaberu ngal ru haru le luru ni nge ya hriat te thanem tak le hlumbel ke dar to te hmuwa tun malama po helai hmuna hian ru ro tlema zong chu mu ani to thina nima sela enchian le ngei sak zui ani ngai lawani nimina kang mun puk enchian ani ta ka hian heng thil chi sang sang te hi mu bel ni ta in lungphun lian VCP le OMA hruai tu te chu puk lu chil tu le ro pu hian thilom dan a hril ta ani aron ti ni eng poni sel ro pu hi alo lut lawang ti hi a hlo om ngoi ani a chan chu tiang chi kan pi le pu te hun lai dei ami te po an ni lawang ti soi thei ani lawani chu wang chuan a hluviau bokani kang mun pu khi adung fit som ni le awang fit som pa hi vel ani lain a chan zong chu ai ang lawa a sang lai ber hi fit som pariat vel atling phak ani chiang taka te ero alani lo bok lungphun lian khopul kang mun rama hian tun ma in mi hring an cheng to a kum sang kha zakwa so pani atanga sang kha zakwa so panga vel khan an khopum pui chu kang main akan chet awangin he mun atang hian tuna lungphun lian khomuna hian anin son ta nia soini ikfai university chuan ru ro mu so te hi zir chiang turin a hmun an pan don thu an soibok aron ti nia engpon i se a hriat chin acha kom to hle ania he kan muang hian an history ate po ange tun ma khan mi hring an lo cheng to an tia sang kha chakwa som pani le sang kha chakwa som panga khanin khopum pui kang me na kan cheda wang khan helai hmun ru ra ban hmun a hmun a po hian an lo om to ani aron ti ni ang pon i sela ikfai university lampanga kan mit hiam ten han study tak tak sela enge tu te ru nge ania eng tianga upa nge ani ti te akan hre chiang thei tura nga ila tiang thilang chi luang chi pa hi chu ani taka chuanin azir chiana khatiang da that wat ang chi kha a poi mo tel tel don ani